ole rilru te in zawain chibaivek ole tun tumah hian Pathian thu pawimawh em mai ngaithla na kan nei dona Inhumhimna atana Isua Krista thlangtu tena kan mamo em le kan hriat tur Sual Kalsan ti tupuya mangin Pathian thuchah toy kan ngaithla don ani kan chang in ngana tu lo chiarila sam som thum le pali chang som le pali Sual Kalsan la thil thra tiro remna zawng la a umin umro ti le thufing te bung som le paruk chang som pasari thu hi mitluang te lam lian chu Sual Kalsan ani akong veng tha chuan anun na Inhumhim ani athu kan chiarte kan zatan Lalpan Malsawm sakro se amen ole kan chirang khan Isua Krista Inhumhimna atana mang tur te tan chuan kan ti tur pawimawh em chu Sual Kalsan ani sual hi a huat thala em maya sual na awangin Pathian nen threnhranin kan lo to a chumi ni wang chuan Isua Krista chu khovela tirin alo oma Pathian ena in zom le na nung kan nei theina turin Isua Krista chuan crossa meron thi sakto ani chu wang chuan Isua Krista ena in zom na nung kan nei hi apawimawh ema Pathian ena in zom na nung kan nei lo chuan Krista hi Inhumhim nan thang ve ma ila kan mang thei don lova min hum thei don lova ni Isaya bung som nga le pakwa chang nia lo suyang khan sual na chuan Pathian nena kan in kar chu a then sang ani ti kan muni chu wang chuanin sual kan tluka sual kan ti hian Pathian nen threnhranin kan lo thina kan Inhumhim na chu kan lo hlau dai mai ti na alo ni chumi ni wang chuan Pathian ena in zom na nung kan nei that angai hle ani tin Isua Krista kan lo chuan Isua Krista Inhumhim na kha kan chang thei don lova chumi ni wang chuan Isua Krista nei tu kan ni angai ani en tir na pakhat kan soyanga ni hliap lian tak mai a oma hul hliap lian pui mai nei hi ani a chu hul liap hnuaya chuan kan omani rualo surta a ma se ruwa laka te nisa laka te chuan Inhumhimin kan omani chu hul hliap atang chuan pen ni thum lek kan pen khan nisa chuanin minron ema chu tiang bokin ruwa sur chuan minron nan tangal mai ani engwange kan ti chuan khamin Inhumhim tu ni hliap atanga kan kalson wangani pen ni khat lek kan kalson pon ruwa chuan minron nan ngal maya nisa chuan minron era ngal mai ani chu tiang chia chuan Isua nena kan in pumpek hian aman min lo hum don alo ni a ma se hul hliap atanga pen ni thum lek kan pen sona ro ina min lo nan ngal ang mai khan Pathian lakatanga kan kalbo hian kan Inhumhim na turakha kan hlau tina alun tat mai ni chumi ni wang chuan Isua Krista Inhumhim na mang tu tereng rengina kan mamo chu Pathian nen Krista nen in zom na nung kan nei angai ani sual se bruk nei reng chungin Pathian mi ani theilova chu tiang bokin Isua Krista nen in zom na anei thei reng lovani chu wang chuan sual ze bruk kan neem keimani kanin enfi angai khop mai apawimawh em ani Isua Krista nen in zom na nung nei tur chuan sual ze bruk kan nei thiang lova sual nen kan nung thiang lo ti na ani chu wangin Isua Krista Inhumhim na thlangtu ten kan ti mak mo chu Sual Kalsan ani sam ziak tu chuan ti hian alo soya sam som ruk le paruk chang som le pariata chuan ka thin lunga sual na ka ngai tu chuan ati lalpan mi ngai thalawang ati to mai ni chu enge kan ngai tu thin kan thin lunga enge kan lo ngai to thin le in zo tang u el rel na te kalo na yem mi huat ngoi na thin lung te kalo na yem chu tiang zelin mi ngai dam theilo na thin lung te kan lo la na yem le
mi ngai dam lo kan lo la nei chuan apoi don em ani Pathian nena kanin zom na tura kha chu chuan min ti cha sak thei awangin le min ti buai thei awangin mi huat a thin lung nei te hi ringtu te ta na kan ti lo tur ani tlat mai ni ngai dam thei lo inayam ngai dam thei lo kan nei chuan Pathian ngai dam na po hi kan phu bik lovani chu wang chuan Pathian ngai dam na ngai ve tho kan ni awangin midang po kan ngai dam ve tur ani chu tiangin thinlung thiang hlim takkan put angaya thinlung bol hlo pumi tan Pathian nena len dun thei rual ani silova wangin thinlung thiang hlim kan nei angai ni thinlung thiang hlim kan nei ani chuan kan rilru kan thinlung kan ngai to na zawng te chu alo thiang hlim do na Pathian nen kan lo leng dun thei do na Isua Krista Inhumhim kan lo om thei don ti na ani chu apoimawh khop mai Isai bung somni pasari changa chuan ti hian alo soya keimin rem du chuan ka ang chunga lo tu rut selamirem ro se ti Pathian chuan an hena kir turin min ko meka min du ani har sat namang an nei na tlak buak che ani mai theye tin mi huat tlat na emo mi ngai dam theilo na emo thin rim na in emo atlak buak che po ani ma na lali suwa Kristan nena ron kirla Isua nen in remin han omte midang nena in rem lo na zong te chu Krista awangin remin alo om to donani Pathian mi Pathian fan ina chu enge kan ti chuan rem na siam na ani mathaya zia ka kan mu a rem na siam tu te chu an enga thole Pathian fa voina la om don si a ti ani chu wang chuan rem na siam tu ra kan mo em chu Isua Krista ani unau du tak lali suwa Krista inei to em midang tena rem na siam turpon Krista kan mamo a midang mangai thei turpon mangai tu Pathian kan mamo ani he kan mishing mangai ne hi chuan rei a dei lova chu wang chuan mangai na dik tak min pe tu mangai na diktak kan ta na ron thlangtu lali suwa Krista inayang u Isua Krista hi isomang u ti chuan ama chuan Inhumhimin kan om thei don ani apoimawh khop mai Pathian nena kan ni na anga kanin hlan hian ani chuan lom takin min lo pom thin kan sual na anga Krista nen kan pan hian ani chuan min lo siam tha thin alo ni avan ro pui em chu wang chuan kan Inhumhim na tur hian min pan don reng lova kan Inhumhim na tur hi kan pan jok angai ani engdin huna nge idin ka shelo idin mun atang khan mason turin ke pen ro le lali suwa Krista chuan Inhumhimin kan om theina tur chuan a ang chunga kan lu angaya ama kan pan angaya a hnena kanin hlan angaya ni chu wang chuan enge kan rilru kan lo ngai tu thin enge kan ni tinuna hian kan hin lunga kan da lalber ti hi in zo thewang u ziak turo pui tak pakhat chuan ti hian alo ziaka thalai ten hena thuchah phek somnga le pathuma chuan thil ho mai chiarte ti ho mai le khovel nom sakna te hian rilru alu anhe lutuk chuan Pathian thulu ve na tur mun ol a omlova khovel lungkham na te mi je ho deuh mai te le chapo na te hian Krista lua tur thinlung chu alo lua khatla mai thin ti in alo zia kani hemi kan chiar hian keima le keima nge po ka hanin en fia kanin ngai to thina ni chu ka van king bik lo em tur huna hian in nena thuchah ka soya wang hian katling bi ke katireng lo kamamo tak thuchah ani tuna hian karon pon chuani enge kalo ngai tu thin enge kan lo ngai tu thin thil ho mai kan lo ngai tu thin em chu tiang bokin YouTube patang ten thil ho mai cha tuan nun min pa thei si lo thon thu mai te kan lo ngai thla thin em hun rei tak te kho ralin emo zan rei tak thlengin thu ho mai ngai thla hian hun kan lo kho ral thin em kanin enfia avan poimawh to em hun nununga kan cheng to a
lali Isua Krista nen in zom lo kan niang ti hi avan hlo em tera u Isua Krista local le hun dar kar tu man kan shelo tun huna hian lali Isua Krista chu local ta ang sela kanin pe to em le Isua Krista nen hian in zom na nung kan nei to ngem le chu ho in zot chewang u Pathian thu lam hlir hi ngei tu theih la avan thadon em Pathian thu chu kan thin lunga hian khat sela tharau thiang hlim pol na kan changa chu tiang in Pathian thu de chu keima ni ati nunin alo omanga Pathian pol na du om tak mai chu kan changdon ani kan chang in ngan ata na kan chirang khan sam som thum le pali chang som pali in alo suyang khan Sual Kalsan thil tha kan ti a hunta chu tiang in thu fing te bung som buruka po kan mu kha mitluang te lam lian chu Sual Kalsan ani ati chu wang chuan Isua Krista Inhumhimna atana mang tur te tan chuan Sual Kalsan angaya elrel na te huat na thin lung te mi ngai dam theilo tlat na thin lung te hi kan Kalsan angaya ni lali Isua Krista na in zom na nung nei tu le Isua Krista Inhumhimna atana mang tur te tan chuan Sual Kalsana Isua Krista na in zom na nung kan nei angaya ni tun huna hian unaw du tak enge idun hun le lali Isua Krista nen in zom na nung nei turin ini na ang khan ron pan ro Isua Kristan alo siam thar chenga lali Isua Krista chuan alo thuam tha chenga tharau thiang hlim chu pe che in ama nen in remind om phot chuan Isua Krista chu engtik huna po local sela zam lovin ilo mok theidonani I tharau tan in buat sai ro le athu kan soite kan zatan lalpan malmin som sakro se amen